Vine hian Sunday School Junior zirlai zong te kan program lo thlir tu zong te kan lalpa Isua Krista mingin chibai kabuk cheuni Vine Sunday School zirlai kan zirle dona zirlai somni na kan zir hun kha ania kan zirlai thupui chu piandan mak ti ani helai hian Bible chiar tur le kan thu zir in nga na tur Bible chiar tur tar la na oma ka chiar vek lawanga amaro chu abung le chang karon soidon ani Banthaya bungkhat chang som paria tatanga chang somni le panga lal Isua Krista pian thu ti ania tin pakhat le chuan luka bungni chang khat tatanga chang som le pali Isua pian thu le berampu te le angelte ti ani chuti chuan voinia kan chang von tur chu luka bungni chang som le pakhat voina hian intan Davida khwa chandam tu piangta lal Krista chu ti kha voinia kan chang von ani chuan kan soita kan khan piandan mak ti kha voinia kan zir tur ani a khovel mun sang kan thira naw piang mak tak chan chin hi kan hret teu ome a then chu nu le pa hang tak te fa ngau tak nei si te an nu le pa ngau tak an fa te ro chu hang tak si te khatiang naw piang te kha an om thina chu mai po ne levin then kha chu an lo pian te ratangin piang sual kan tiang chi lu le lu in zom tlat te taksa in belbom tlat ang chi te khatianga piang te po kha khovel mun sang hian tam takanoma a then chuan taksa pakhat nein an lu te pani om te khatiang ron piang chuak te kha an om thina an khongai thak em mai ni hetiang mi te hi chu mai pon ni ravin tun lai huna phei chuan nu pum chunga nau te om kher lo po in thil danga pai tir dan te po hi mi thiam ten an lo seto a khatiang kha test tube baby an ti thin ani amaro chu voina kan zir tur ro chu khatiang nau piang makle danglam piang swal ti lam ni lo khan pathian pa mishing ni boxi Isua lo pian dan chanchin kan zir don ani zirlai thupui then khatna chuan Isua tha tu te ti ani Isua hi mishing dik tak ania pathian dik tak ani bok ani Isua pa chu Jacob papa Josepha ani bok ani tin Isua tha tu te chuina kan en chuan Mathaya bung khata hi chuan Abraham athlengin Isua tha tu te tarlan ania tin chanchin tha Lukaziaka ve thung chuan Isua tha tu te hi adama thlenga tarlan ani thung ani tin Bible zirmi te chuan Mathaya hian Isua nu Mari tha tu te achuya Luka ero hi chuan Isua pa Josepha tha tu te lam achui ve thung ani hetiang taka tha tu chuina kim chang hi khovela hian mu tur le soi tur po hi om lo hial mai theini hetianga Bible in Isua tha tu te chanchin kim chang tak min han tarlan sak the hi kan van nei hle maya a hlu in aro pui em bokani chuan zirlai thu pui then ni na Isua pian tur silok ani ti ani Isua chanchin hi Bible buma saber Genesis bung thuma chuan mei chetha tin tarlan alo ni dei to a chu mai ba ka chuan Isaiah zia ka khan kan lo mu to a kum zabila Isua pian ma kum sa zasari le kum zariat borvela khan zol nei Isaiah chuan pathian papa mishing anga alo pian tur thui alo soilok diam to a aming po Emmanuela ani tur thu alo soilok to ani hetianga pian ma dia mishing lo pian dan lo soilok vek to lo thleng dik le vek si hi pathian na tho ro pui le mak tak chu ani zirlai then thumna Isua pian tur vantir kovin apuang lok Josepha le Mari te hi Galilee rama Nazareth kho lian vak lo om ania Mari hi nula fel tak mai ania tin mi palaka po
in vong thiang hlim tat mi ani mi za tak nula za tak ani tin chu tiang bukin Josepha po hi tlangwal fel tak ani Josepha le Mary te hi in hual lai an nia in nei mai tura in nei mai to tur an ni boka tum khat chu Mary ne na hian vantir ko Gabriela azukala Mary ne na tharau thiang hlim lakami naw apai tur thu azu sia tir ani Mary chuan makati em maya an ngai to thina fa nei turin pasal anei bok si lo amang ang hle mai ni amaro chu tiang ani reng lai chuan Josepha ne na po chuan vantir ko Gabriela azu in sia tir le a anu pui hual Mary ne na tharau thiang hlimin fa apai tir don ani ti kha sia tir ani bok ani chuti chuan Josepha le Mary te chuan an ne na pathian vantir ko vin thu asoi ang lo thleng tur atan chuan in buat seina an kalpui theita an in buat seita ani in thurwal takin chuan kan zirlai thenlina isua apiang ta isua hunlaya khovela sarkar ro puile chak tak mai chu rom ho an nia an lal kaisara augusta na chuan chiar pui akal vek turin mi zong thu ape ni an mani thla tu te omna hun thewa chu chiar pui akal vek tur chuan mi zong chu asia tira Josepha le Mary po chu Bethlehema an kalve ani Bethlehema an kalna chuan thlen in an changlawa mikhwal tam takan oma mikhwal thlenna atana an buat sei khwal bu kha alo kha vek to awangin Mary le Josepha khan thlen in an changlawani chumi ni wang chuan Bethlehema chuan bong ina anin khat ve a chutan omlai chuan Mary chu anaw shin alo huna naw ashing ta a aman lo seilo kang khan aminga po iswa an sata ani hemi huna thil mak tak mai lo thleng chu tialal iswa Krista lo pian jana chuan van mi puiten pathian fakna hlaro pui tak mai an sa ani aro pui em don ani hemi a hian naw pian jana van mi te hlaram hi he khovel a hian kan hrengai lovani nima selala iswa Krista alo pian jana ero chuan hlaro pui tak van mi ten an sa thup mai ani ti kha kan mu ani an hlasak chu chungnung bera pathian ro pui takin omro se leichunga lom em mihring te hne na rem thu leng ro se ti in pathian fakin van mi puite an zai ni ti kan mu ani hei hi thilmak tak chu nia hetiang hi khovela hian ala thlengai lovani ti ani chuan voinia hian tuna kan zirta ka tangkhan kan nuna zirtur thil pathum langsar deuh omte kan soi le don ani kan soita kang khan mihring te chandam tura lopiang iswa pian dan hi adang lamin aro pui em ani chuan kan zir tura chu Josepha le Mary te ang hian pathian thu ani chuan mihring ina rem kan lo ruat na le kan ruam man sa po kan hnol ngam tur ani panhina chuan mihring dik tak ni si pathian ni bok si iswa pian dan hi pathian rem ruat ang peka thil thleng ani wangin ring hlel lovin kan poma kan oi mai hi apoi mo em ani tin pathum le na chuan pathian rem ruat lok ang zela thil alo thena wang hian Bible thu om te hi thu takani a kan pom mai tur ani ti kha voinia kan zirlai thup kan zir tur kan zirlai buina aron chhop chhuate chu ani tin hei zona chan tur pathum a oma chungte chu zona kan an siam don ani pak zona pakhatna chuan iswa pian tur soilok tu zol nei kha tunge ni ti ani iswa pian tur soilok tu zol nei chu zol nei Isaiah ani zona panina Josepha le Mary te kha khoi khuwa nge anni Josepha le Mary te chu Galilee ram Nazareth ami te anni zona pathumna khoya an online nge iswa apian
Bethlehema an online iswa alo piang ani ole khate zong kha vo India zirlai kan zirtur min chhop chhuah sak chu ani kan zawai tan lalpan mal min som sak theu ro se amen